Awle, ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Mizo te hi Kristian kan inti vek a, mahse Kristian te nun dan tur a nung chu tlem teh chauh kan ni. Sangha te, chakai te, sava te thleng hian turin kan hrai hlum duh zel si a. Vai ho milem be zawk te hi chuan rannung leh ramsa te hi an tin a ngai ve lo. Chaw an pe a, duat takin an enkawl thin. Rul tak ngial pawh an that ve ngai lo. Kan nun dan hi chu inenfiah kan va ngai em? Lone Wolf. Pu Editor Chibai, Mipui au aw channel a mahni duh zawng zawng rawn sawi rik ngawt mai hi chu a zia lo thin ngawt mai. Duhsaka pa leh Kawnpui pa in zpm sorkar in tar pension kan sorkar ve leh state share cheng sangkhatin kan pe nghal ang an tih kha tun October 2024 thla thleng hian kan la dawng lova, Central share cheng za chiahin kan la la tih he channel kal tlang hian ka rawn hrilh e aw. Tin a dang pawh dik lo a awm nual a, duh tawk rih ang. Lianhnuna. Sorkar hmasa te inthlah dah luat avangin hengah te hian state ding tih rang maiin tih takzeta bul tan that a la ngai cheu mai si a le. Pakhatna, zu leh ruihhlo do leh heng thil tha lo tuartute chhanchhuahna hnathawhah. Pahnihna, corruption do takzet. Pathumna, law and order vawn thatah. Palina, a thlawna sema thatchhiat leh zawmthawt leh mahni hmasialna aiah thawhrimna atanga hlawhtlinna hlutzia inkawhhmuhah. Pangana, pamhamna leh initsikna siamtu induhsak bikna aiah dan ang taka rorelna kenkawh kawngah. Parukna, ei leh bar leh electric leh oil lama intodelh thuai tura bul tannaah. Pasarihna, hmasawnna dik tak, chak tak leh hlimawm tak nei tura Education Reform, Health Reform, Police Reform leh dang dangah. Pariatna, hmasawnna kawng tinrengah fimkhur tak leh chak taka project thar duang zung zung chunga chak taka hnathawh kawngah hmalakna thar tur tam tak pawh a awm zel ang. Heng kan mamawh bulpuiah te pawh State kum 37 zet kan nih hnuah pawh bul tanna tur hlir a la ni mai hi chu a mak hle a ni e. Si Chawngthanzama. Pu Editor chibai le, kumin tih loh hi chu kum tha kan nei tawh kher lovang. Kan ram zawl neite sawi hi Bible tlukin ka ring, a chhan in hre duh em le? Kan rin Isua'n thu a pek leh a hriat tir te an ni tlat a, an thusawi a dikna kan lo hmuh zo zai te khan min la tiharh thei chuang lo hi a mak ka ti a ni. Pathian thinurna kan tawng buak loh nan mi thahnem ngai te leh Lalpan a lo hmuh tir te khawlaiah a nau va, an thusawi awi lova lo nuihzattu te hi an harh chhuah hun a tlai ang tih ka hlau mange ka ti. Kei ka hlau chu Kohhran inzawmkhawm hi September thlalai hawl vel ni maiin ka hria. Kohhran member zaruk inkhawm tlin ngei ngei tur tih te kha a awm leh nghal a. Kei chuan Kohhran pawl ho aiin zawlneite kal tlanga Pathian inpuanna hi pawmawm ka la ti zawk. By Ziri. Kan opposition party ten mipuite rilru hnehna tur emaw tiin nasa takin sorkar ding lai an bei thin a, mipuite erawh chuan sorkar rintlak a nih zia heng atang hian kan hmu si a, chungte chu pakhatna inrenchemna an kalpui tih kan hmuh mek hi tha kan ti. Pahnihna, sorkar tharah hian mipui a bikin lo neitute an thlamuang tlat. Pathumna, Sorkar liam ta te batling khawm a han rul hmiah zel mai te hi mak kan ti zawk. Palina, Sorkar hnathawk mek leh pensioner te kan thla muang tlat. Pangana, Hmasawnna leh an hnathawh quality hian mipui lung a dum. Kawngpui pawh tha deuh min siamsak kan ring tlat. Parukna, Kan ram sakhua leh hnam a him tlat mai hi mipui kan thla muang em em bawk. By Daniel-a leh a thiante, Mizoram. Mizote kan hrisel loh dan em em hi a va mak em? Natna dang chu sawi lo ta mai ila. Naupang te te thisen sang leh zunthlum vei an va tam em? Zan mu har zing thawhna chang hre lo, exercise la ngai lo, tawi te pawh ke a kal peih lo, biakin leh mahni in inkar pawh motor a kal zel tan hi chuan hrisel ngaihna a awm lo. Zanah mu hma la, zingah tho hma la, exercise la thin la, i lo hriselin i lo dam rei dawn nia. Bai hrisel a. Pu Editor, mipui a aw hi malsawmin awm zel rawh se. Kan hriat tam ber chu party chanchin a ni a, mifing ten an sawi loh lam ka han sawi leh ang aw. Khawvel chu sawi loh, kan Zoram chinah ngei pawh hian Kristian Kohhran inti ngat te hian Lal Isua Krista chauh hi lei leh vanah min chhandamtu awm chhun a ni tih pawm hauh lotu WCC hi an thlunzawm ngei a ni tih hi An kohhran mipui hnenah puang rawh se. An mipuite hi an lainatawm lutuk. Krista tluksantu nih duh lo ngam an awm ngei dawn si a. Kan Zoram kohhran inzawmkhawm ho ngei pawh hian khawi lam kawng nge min zawhpui dawn le? Kan Zoram kohhran WCC, Lal Isua Krista ni lo, milem biate Pathian leh an zirtirna pawh hian min chhandam thei a ni tih pawm thlaptu hi an thlunzawmin an pawmpui ngei em tih hi an kohhran leh TV ah te rawn puang hram turin Lalpa Israel te Pathian hmingin ka rawn ngen nawn leh e. Krista tluksanna hian khawvel a luah khah mek avangin kan Bible-ah lei leh vanah min chhandam turin Lal Isua Krista chauh lo chu an awm lo tih a ni si a. Chumi pawm lo kohhran reng reng chu Krista tluksantu Meidil a kal vek tur an nih tih hi hriat tir a va hun ta em? Bai duh uluk a. Ka pu, ka lo inrawlh ve leh lawk aw. Mizoram min lo enkawl tawh tu, sawrkarna lo chelh tawh zawng zawng te khan Setana rawngbâwl hna thawk lovin Pathian rawng lo bâwl zawk se. Zoram hmasawnna tur atana sum lo kal zawng zawng te hian a nih tur ang a ni ang a, Zoram hi India rama state changkang ber pawl kan ni tawh ngei awm si a, Setana tilawmtu sawrkarna lo siam tawh te sul hnu hi kum 20 24 thleng hian a la lang zel chu a nih hi. Zpm sawrkar pawh hian an tawng an um pha lo tan ta em? He ram Pathian zawn chhuah ram, Kristian state a heti taka Setanan lalna chang ta hi a pawi vawng vawng a ni. Zoram danglamna tura mawhphurtu zpm party te u, Lalpa hruai thei turin inpe ang che u, sawi tur a van tam em? Puipui pa. Zpm supporter ka ni a, mahse zpm hian an kal siam an chep sual deuh lo maw aw ka ti. A chhan chu maw, buhfai man a to hmasak khan cheng kua atangin cheng 15 ah a chho thut a, mipui kan phun nuai nuai nih kha. Buhfai man tihsan a ni leh ta a, 100% lawina sang ta a, mipui kan phun leh luai luai ta nih hi. Heti lo deuh hian a vawi khat nan Chenga tein emaw han to se, a hnu lawkah tlem tlemin to belh leh bek bek se, kum thum velah chuan kan phun ka ring lo. Vawi leh khatah a dang lu lai lutuk a kan phun a nih hi. Pi Oil man pawh hi Covid lai leh a hnu khan a che nasa lutuk a, disco a nih ngawt kha, oil refill dawn pawhin pawisa ken zat turah pawh kan buai a nih kha. Khatih hun lai khan a sang, A hniam kan ti reng a, cheng tlem te tein a man a che a kan ngaihthah mai. Cheng 62 vel atangin cheng 86, cheng 20 aia tama a to pawhin kan phun nasa lo. Nuar an awm pawh kan hre lo. Tuna kan sorkar hi chuan he thilah kher hi chuan mipui mar a dik thiam lo deuh a ni. Vanapa Hall kawt vel kawngpui mnf party in an thawm kha enge a an zel tak le? A tha viau a nih chuan mnf party hi kan ram kawng siam tha tur hian contract pe mai ila, kan ram kawng hi chu rul ngan pah ang zarin a tha mai ang. A tha tawh lo a nih chuan kawngpui chhiat thu hi a ri lo pawhin sawi ve suh se. An siam thei lo chu midang tan pawh a har det dawn tih hriain ngawi hmak rawh se. Kum khat thal khat em pawh la ral hma a, kum 10 chuang an siam thei lo chu siam that beisei ho suh se, zak thei lo hian. Hrangsaia Pu. Pu Editor, Zoram mipui au aw channel in han siam hi chu ka lawm mang e. A vawi khatna atan kan au veh lawk ange. Zpm sorkarin mipuia chhiah an lak dan leh lutuk hi chu keini thingtlang mite tan chuan nung reng chungin kan hrawk hrui min chhahsak mek a ni mai a, nu hrawn hrawn ang mai a, heti tak maia min han sawi sa hi chu kalphung thar chu a lo ni chiang hle mai. Mipuia a theih chin chinah chhiah an tipung bawk si nen a va han zia lo deuh ve. Taia pa KT. Pu Editor, Zoram mipui au aw channel hi a va hlu em? A chhuah hlan hi nitin ka nghakhlel hle thin, ka hmaih ngai lo. Keini ang thu khawchang ve pawh min lo chhuah sakin min lo hnawl ngai lo ngawt pawh hi a hlu ka ti, ka lawm e. Ka vei zawng ka han pakpui ve leh teh ang. Tawng chungchang hi ka vei ve tlat. Kan Mizo tawng hi a Mizo te ngeiin kan hman dik loh chuan kan tawng hi a hmang ve ngai lem lo kan unau ral tlan a zirtir tan te hnam hrang hrang a hman dan zir mek te tan hian a har phah theiin ka hria. Kum lama la naupang deuh te chuan lo tisual deuh mah se upa lam dal hian hmang dik hram thei ila a sawt ngei ang. Entir nan tunlai boruak atangin han sawi ila, mi pakhat chu kum 2024 icon a ni a, a lawm em em a, lawmpui tur a nih laiin kan lawmpui a, mi an lawm hian lawmpui lovin lawmpui tur a ni. A chungah khian thlukna dah leh dah loh a awm khi. Tin, zai turin Chairman-in mi a sawmna tawngkamah hian Pathian fakna hla hlan turin i lo sawm ang a han ti a, hla hi sak chi a ni a, hlan chi a ni lo. Tin, hmasawn theuh i tum tlang ila han tihah te hian theuh leh tum inkara i awm khi a tul lo bawk. Tin, tunlai hian i piang thar loh chuan tih te, i pian thar loh chuan tih tur, tawng thluk nei, a thu bul lam leh a zawmtu a zira thluk dik leh dik lo hian a awmzia ti bo vek thei a ni. Chuvangin heng te te hi kan zir thar leh a ngai khawp mai. Kan incheina hi thuamhnaw a ni a, mahse a zawmtu leh a bul lam a zirin thawmhnaw tia lam tur a ni bawk. A tam mai kan la sawi belh leh dawn nia, a sei dawn tlat tawk mai teh se. Parema. Kei hi sangha zakua 12 atanga taxi khalh ngar ngar ka ni a, Pathian thu lama tlan pah ka nih vangin nilenga service lem loh chang ka nei nual mai. Oil man tih to avanga nawrh tumna kha ka support lo tlat pek a nih chu. Covid hmaa chengza pakhat chuang hreta petrol kan lak lai leh Covid hnua petrol man a hniam lai pawh khan taxi fare hi kan ti sang ta reng a. Tuna central lamin oil man an tihsan leh hnua kan state sorkarin cheng hnih vel leka a tihsan belh ve hi a awm ka ti tlat a ni. State pachhia leh lei bangah kan ni a, eiru ve duh lo ten sorkar min kalpui a, mipui hi phun lovin kan lawm zawk turah ka ngai. Mister Free Thinker, A va ngaihnawm miah miah thin em? Awle, thuthawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh a, thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawngte kan inngen nawn leh e. Hun hman nuam leh vek u le.